Chibai leh vek ule. Zaninah hian Zopui Mikawl Pasaltha ral tawna bungrukna kan ngaithla leh dawn a. Ngaithlatu zawng zawng te kan channel la subscribe lo ten min lo subscribe sak a, notification bell te on a, a theih phei chuan min lo share sak turin kan han ngen leh che u a ni. Thawnthu lamah kal nghal ila. Zopui Mikawl Pasaltha ral tawna bungrukna Harsatna leh buaina tawk lovin Raltawna leh Chalhlira chu an kal zel a, lungphun an chhuahsan tuk chawhnu herah chuan thlawhhma an pawh hlawl mai a, vaudeng lo hnai berah chuan lutin buhseng zawh tawhna hnu a ni bawk a, mihring hmel hmuh tur an vang hmel khawp mai. An hnaih ber loah chuan lut chho zelin thlam an hnaih ta viau tihah chuan zawng rual an thum ta hak mai a. Tawna chuan, Titeh lawmpa, i um teh ang. Hetiang buh lak tawhna hnuah hian zawng rual hi an tlan hlei thei hauh lo a nia, tia a iptepuia chem phawrhin zawng rual tlan darh mek chu a um ta mai a. Chala pawhin rang taka umin Tawna um loh lama mi chu chak fe hian a um zui a, zawng rual hlau chu mang ang takin an khek chel chul mai a, buh kung a tha bawk nen an tlan hlei thei lo mang ang chu an ri le lu mai a. Raltawna chuan a hmaa zawng lian zet mai chu thlur bingin vau a thlen hma ngei a man hman tum chuan a tlan puat mai a, zawng lah chu duh angin tlan thei hek suh. Vau thlen hma hlam thum velah chuan Tawna chuan a han zuan pawk a, chu zawng mang ang vir kual mek tukkhumah tak chuan a chem phek chuan a hem ta lawlh mai a, zawngte pawh chu a tlu hnawk mai. Luhai pai chawn chawn chunga a tlan leh tur chiah chu a hrawkah a zai ta bawrh bawrh mai a, a zal ta raih raih a, khai lawp pah chuan thlam lam chu a panpui ta a, thlam A lut fel zawt tihah chuan Chalhlira pawh thaw ham ham chung hian thlam chu a rawn thleng a. Raltawna chuan a iptepui dahna lam chu panin an bungraw neih ho chu a zuk la fel a. Thlam a han thlen leh chuan Chala pawh a lo khi var var a, Hei, he laiah hian kan puah zui mai dawn em ni? tih chuan a lo nui sawng a. Tawna chuan, Ngawi teh. Heti hian khaw lam panin i kal teh zawk ang, thlen in kan hnawng lo nge nge ang chu, tiin a han nui sak a. Chu thlam atang chuan kawng tum kal chho riak chu zawhin khaw lam ni ngei tura an rin lam chu an pan ta a. Chutia titi sap sap pah a an kal lai chuan thlam pakhat atang hian patling rawl hian Kha, khawi lam khual nge in nih le? He lamah rawn chawl hahdam tawh u, tiin a lo au a. Kawngkam mai a nih avangin thlam a chawl tur chuan an kal ta an kal ta rawi a. Thlam chhung an han lut chu pa upa lam deuh tawh leh a fanu te ni ngei tur hian chaw an lo fak mek hi a lo ni a. Nula ten mikhual tlangval an han hmu chu an che a phelh phat mai. Chalhlira chuan, E khai, in hmelchhiat lai kan nang zu nia, han inhrai tlai phawt teh u, tiin thlam kai ṭenah chuan ṭhut hmun a rem zui zat a. Rawn bar ve zawk teh u, tiin putar chuan a han sawm tak nang a, an hnial fithla thei hram a. Putar chuan mi hlauhawm nia a hriat tlat lo avanga han au ta kha a ni ngei mai a. Hmun leh hmuna a han hmuh hnu phei chuan tlangval ngainat awm leh rintlak tak An nih ngei a ring hmiah mai a. Chaw han bar a, an tui a han hawp rik hruih pah chuan Vala te u, ka hriat ngai in ni hauh lo mai a, khawi khua leh tui nge in nih le, khawi lam nge in pan zel dawn? tiin a han zawt a. Raltawna chuan, Hei, lungbial kal tum kan ni a, inkhuaah hian zan khat chauh tal chu min mikhual thei dah lo maw? tiin kan han pan rawih mai chu a nia, tiin a lo chhang thuai a. E khai, chuti a nih zawngin mikhual kan hnar ngai hauh law, in leh lo tha tak chu nei mah suh ila, zan khat na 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 chu kan mikhual mawlh ang che u. Tikhan han chawl hahdam ula, zawiin kan haw ho a ni ang chu, A han ti vei ngial a. Thlam chhunga awm chawbar mek chunga titi an ni a. Chu putar chawfak kham thlam pawn a lo chhuak chuan zawng pahnih ipte puia awm han hmuh chuan, Che hei, hei lah zawng ni reng chuan in silai ri lah kan hriat hauh loh chu a han ti hlut a. Chala chuan an zawng man dan te chu han hrilh liam luamin in lamah kan chan mai a niang chu a han ti zui sap a. Thlam chhunga awm nula pahnih pawh chu an eina te seng felin ṭi deuh dai chung chuan pawnah an rawn chhuak ta a. An hmel a ṭha unau kher mai a, Chala te ṭhian dun pawhin lo biak sawm zai reng an rel lo. Putar bawk chuan, Ti rawh u, an intih fel tawh chuan khaw lam i pan teh ang, tiin a fate phur chu a ṭan a, an kal zui chu a ni ta mai a. Putar chuan, Ngawi teh u, kei hi ka tar ta a nia nge, khawikhua leh tui nge in nih a, in hming reng han zawhna chang che u kan hriat hauh loh chu le, kei hi Rivunga ka ni a, Ka fanu te hi Lianpari leh Thangliani te an ni e, a han ti hnuhnawh a. Chu mite hming an hriat chuan Tawna te thian dun chu an inmelh ralh a, hmelthat vanga tlang thang hat Lianpari leh a nau Lalkhawnbawl upa Rivunga te nen an intawng chu a ni ta der mai a. An intawnna hun leh hmun chu an ni thian dun tan chuan mak han tih loh rual ni nghal lo chuan Tun ang hun, buhseng zawh tawh hnua upa min meuh chul ram fanga han che chhuak ta chu mak an ti viau pawh a mawh lo ve. Chalhlira chuan, Zopui Lal, Lalvunga khua leh tuite kan ni e, Chalhlira leh Raltawna kan ni, a han ti ve zat a. Lianpari te unau hmel chu chiang zawk a hmuh leh a chak kher mai. Chu mai ni lovin An lal fanu fel zia lah tlang thang hat a lo ni rawl nen. Chiang zawka belh chian an chak kher mai. Putar Rivunga chuan Zopui khua zawng a hming na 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 chu kan hre ve viau mai. Pasal tha an neih that zia leh an huaisen thu te, lal rorel thiam tak nei in nih thu te chu tlangkam atangin kan lo hre thin Zunia le a han ti vei sup sup a. An sawi ang em em chu an ni bik lo ania ka pu, khual thu hi zawng a pun lun duh em mai a, an fak u chuak ve te pawh a ni ange Tawna chuan a han ti ve bauh a. Chul ram kal an han viau mai a, mihring han hmuh tur an vang hle mai. Sialkai thlawh hma an pel fe tawh a, chawlh hmun nuam deuh mai, thlifim tleh heuh heuhna hmun an thleng hlawl mai a. Khawthlir lah chu a nuamin khawthlang lam tlangdung inkhawh zui mai te, hmar thlang lama tlangdung seipui mai inkhawh ruah mai te chu an han thlir vang vang a. Rivunga chuan a han hrilhfiah zung zung bawk a. Ralkhat hla taka tlang lang sen vul mai, chhim lam hawia inkhawh bung vut mai te chu tan tlang Chawngtin leri tual chaina hmun a nih zia te chu a han hrilh mawlh mawlh a, a aia thlang leh deuha tlang pawng lang det det te chu an han thlir vang vang hlawm a. Raltawna chuan tan tlang leh a vela ramngaw dur pui pui te chu han fan a, han vah vel thauh thauh chu a chak kher mai. Lianpari te unau pawh chuan a pa thusawi chu an ngaithlain a kawhna lam chu an thlir ve zel a. Tawna te thian dun chuan Lianpari te unau chu an melh leh zeuh thin a. An thlan tui an han huih zawnga an biang tai tek mai leh an khabe kual te, an biang sum an nuih zawnga khuar kak mai te chu mipa fa tan chuan hmuhnawm tak an ni ringawt. Reimawi tawk an chawlh hnu chuan kal an siam zui leh ta nghal a, tlaini kawlah a liam dawn ruai tawh tihah chuan kawt chhuah lungdawh hmun chu an thleng ta a. Chu hmun chu Tawna chuan a han thlir vel a, Sialkai khua zet chu khaw ropui leh pasal tha ngah khua an ni ngeiin a ring a, kawt chhuah atang mai pawh hian an khawzia rang hi thui tak an hre thei thin si a. Zawi muang chuan khawchhung lam chu an pan ta a, kawtthler chu pal tlang zelin Lalmual chu an pan ding ngar mai a, mikhual hmel an hmuh chuan tam tak chuan an en zui vang vang hlawm a, tlangval thenkhat phei chuan an khaw nula hmel tha leh fel chutia mikhual te nena an han hmuh chuan. Thikna mitmeng nen an en zui ram ram hlawm a, an ni lah chuan hnung lam atanga thikna nena melh zuitu an nei tih reng an hre lo. Mual veng thlengin Upa Rivunga inah chuan an lut ta diak a, rei rial lovin Upa chu a chhuak vut a, mikhual a neih thu chu Lal hnenah a han thlen zat a, Lal fapa Thangvunga hnenah chuan, Vunga, la haw tawh khai, khu zawng thau zet mai pahnih kan mikhual ten an rawn hawn a, pakhat khu Lal Chanpual tiin an dah tlat mai, a han ti suah suah a. Sialkai Lal Lianvunga chuan, Paripa chu i mikhual rawn hawn te chu an kut a va hmui awm ve maw? a han ti lur lur a. Khu Lalpa, Zopui tlangval tuai tir, lungbial lam pan tur an ni awm asin. Zanin chauh chu i khua leh tui a riah an beisei a, ka rawn thlen rawih mai a ni e. Kan chul ram kal nen kan inchhar nawlh mai a, mi awm herh ni theia ka hriat lo avangin ka rawn chhawm haw ta mai zuk nia, Upa Rivunga chuan a han ti chuar chuar a. Lal chu lal sual ni mawlh hek lo le. Ka upa minin chutianga i han ti chu nang nge nge i thu leh hla a zahawm thin teh e. Zanin lam zawlbuk thawm a tha hle dawn zuk nia a han ti vei lur lur a. Tirawh Vunga, zanriah kil a hun mai dawn e. Inpuala sadah pawh duh leh khu lamah kan puah mai tur lah a ni, tiin kawngkhar lam a pan zui a. Thangvunga pawh chuan a zui chhuak nghal a. Thangvunga hi Lal fapa mah ni se, an khua leh tuite zingah a tal tamin Lal rorelna kiang vela an thu leh hla ngaithla a, ni leng lenga hun hman ai chuan Sialkai tlangvalte nena ram chhuah te, Sapela ngawdur pui pui mai han hrut kual vel te chu a chak zawng leh duh zawng a ni a. Lal fapa tam tak ang lo takin ani hi zawng Sialkai buan chak Tia sawi hat hat a ni a, sa pawh a la thei viau mai a, kum tinin thlawhhma pawh a la nei ve zel a. Lalte chu duh lai thlang thei, ram tha leh hulum laia duh tawka invalh thei ni mah se, chu chu a tih dan a ni ngai hauh lo va, thlawhhma neih a tum a nih pawhin a tlangzarh ngai lo mai ni lovin mipuiin duh tawka an invalh hnuah ram chuang leh Hmun daideng lam hrutin a invalh ve mai thin a, Lal leh khawnbawl upate pawhin chuti anga ti fo lo tur chuan hrilh thin mah se, a rilru a sawhsawn ngai lo. Chuti ang mi, khawtlang mimirin an ngainat leh an za em em chu ni mah se, a chapo ngai lo va, tute pawh ang khata en thin mi a ni. Pa Rivunga te inah chuan an han lut a, sum hmuna zawng chal thau mu mat mai lo let ngat chu a han thlek zawk a. Chutih pah chuan khawi nge chuti taka pasal tha rilru zau chu an hmel hmu lova an sa chauh ka hawn mai zawngin khua kan hawi ngam nang le Ti chung chuan inchhungah chuan a zu a lut zui a, tapchhaka zawng sa chhum tur leh rep tur lo buaipui malh malh tlangval pahnih chu panin, E khai, thiante u, in rilru a tha hle mai ka ti. Engtia lawmthu han hrilh tur cheu nge maw in nih le? Sialkai khuaah hian ngaihngam takin awm teh u, tiin an kianga thu Lianpari chu han melh thuakin, Parte, in mikhual te hi lo duat nasa mai teh u aw, a han ti zui zat a. Lianpari chuan, Hei a, keini hian kan duat hman meuh lo chu a nih hi. In kan thleng chauh a, engkim mai an kut zalah an dah chu a nih hi. Keini hian kan siam nuam zo ngut na maw chu le, a han ti vei ngial a. Raltawna chuan Lalfapa chu han melhin, Lalfapa, Min han dawnsawn dan chu ngaih a nuam hle mai. Inkhua zet zawng cham hlenna tan kan awt ru vawng vawng mai zu nia, a han ti sap a. A aia kum bih tlem zawk, rawl thar chhuak hlawt chauh hmel pu, hmel hriat ngai ni hauh loh khuaah, A aia kum bih tlem zawk, rawl thar chhuak hlawt chauh hmel pu, hmel hriat ngai hauh loh khua a an lawi luh dan chu Sialkai Lal fapa Thangvunga chuan hriat nuam a ti kher mai. Tikhan mahni khua ang maiin ngai tawh u, zanin lam zawlbuk kai turin ka rawn thawt lawk che u ni se, zanriah bar kham lamah ka rawn ngaihven ang che u. Hei inzarah chawhmeh tui tak kan nei dawn si a, ka han puah ve thuai ange tih pah chuan pawn lam chu a pan ta a. Chala chuan, Lal fapa, pui ngaihzawngin kan inpeih reng a nia, a han ti zui zat a. Lal fapa chuan, E khai, a lawmawm teh e. Mahse, vawiin lam in hah tehlul nen kan puah fel thei mai ang, lo chawl hahdam rawh u, tiin a liam zui ta a. Chala chuan, In Lal fapa chu a fel hmel kher mai ka ti, a bula awm a nuam dawn hle a nih kha, a han ti zui sap a. Lianpari chuan, A ni teh tak asin, kan Lal fapa zawng, kan khawtlang hian kan muanpui teh a nia, tiin a han tui hnih zauh a. A khat tawk hian Raltawna chuan Lianpari chu a melh leh zauh thin a, a aia u turah a ngai hauh lo va. A hmel chu a han en chik deuh chuan han sawiselna tur reng a hre lo. Upa Rivunga chuan, Zanriah kan peih chuan i ei dawn ang u hmiang, tiin a fanu te chu a han tir zui zat a. Zanriah an bar lai chuan Upa Rivunga chuan, Heti zawng hi kan chhungkua chu kan ni mai e. A nu boralna pawh furpui tum li zet a liam ta. Kan tlangval hi pasal tha te hnung zuiin Sairam chhuahna lamah a tel ve a. Hei zanruk zet chuan thang ta rawn hlawhtling tak ang maw le? a han ti vei sup a. Lianpari leh Raltawna mit chu a intawng leh hlauh thin a, midang hriat hlau tak chung chuan rang fe hian mit an la sawn leh thuai thin a. Chutih pah chuan Lianpari chu a han vei nuih se thin bawk a, a nuih zawnga a biang sum khuar kak mai te, a hmel nung sar mai te chu thlir tham hi a ni tak zet mai. Raltawna meuh pawhin a hriat loh karin a lo thlir leh mai thin a, a hawi buai leh nak thin. Zanriah an bar kham chuan an han zi mar ar ar a, an innghahna ten an zir bawk nen Tawna leh Chala pawhin nuam an ti kher mai. Chutia Vaibel te zua an chawpai te delh rual pah a an fawh khuk hlat hlat lai chuan pawn lam atang chuan Zanriah inbar fel tawh emaw chu tiin Lal fapa chu a rawn lut nawlh mai a, phul hlut chung chuan Zawlbuk lam An pan zui ta a, Upa Rivunga chuan, Vunga, kha rawl thar mai chauh an ni e, han dim deuh tawh u, a han ti hram a, an nui deuh hak nghe nghe a. Chutia mikhual maiin khawkhat lal fapa, nakin lawka tlang chang mai tur an han zui ta mai chu Raltawna te chuan mak an ti hial a, Te chem chem hian an inhre hial mai. Lal fapa lah chuan han kawm tlang nel dan a thiam fu mai bawk nen nuam an ti ta phian mai a. Zawlbukah chuan an han chuang kai a, Lal fapa meuhin mikhual tlangval han lawi luhpui ta chu Zawlbuk chuang kai ho pawhin an ngaihven hle a, an kalna chan an kalna chhan te zawtin an lo chiau au hlawm a. Mikhual dang an dawnsawn dan ang thoin He mizan pawh hian nula rima an chhuah darh hmain khual buan an han nei a, Sialkai tlangval zingah Raltawna phawi kang thei reng an awm hauh lo. A tawpah an lal fapa nen chuan an han inbei ngial a, thiam takin mikhual tlangval chu a kangah tangin Zawlbuk thawm pawh a tha ham ham kher mai. Nula rim tura chhuakin an lal fapa chuan a hauh deuh bur mai nen khawi danga leng ta lo chuan An thlen in lamah bawk chuan a hruai ta a, an chet zia atang chuan Lianpari nau Thangliani leh Lal fapa chu inhaw lo hle hian Tawna chuan a hre tlat mai. Lianpari chu a hmuh tirh phat atang khan midang tan a thinlung chuan a phal lo ve ngawt mai a, a thinlung hmeichhe lama thianghlim tak leh Zopui khua ah ngei pawh ngaihvarung thawn tak ngial pawh la nei lo chu Sialkai upa fanu lakah chuan a nghing dawt dawt ni ber hian a hria a. Zan mut a hun a, nula ina leng tlangval te pawh hawn a hun ta a. Leng hawn a hun ta a ni tih hriat tir nan Lalmuala arpa chhiar khuan te chuan Aw rawl an chhuah a, veng dangah kang kai zelin Sialkai khua chu Lenghawn ar khuang chuan a luah khat zo va, Raltawna te pawh Zawlbuk lam panin an ṭin ta. Mutnaah chuan sinsen loh puan an vawm khawm sak a, a lailum chantir an tum chu an hnial thei hram a. Bawhbel hrulah chuan mut hmun an rem ta a. Zawlbuk riak tlangval te an hnar kuk kuk lai chuan Raltawna chu a meng kar mai a. A nu zawn chhuah tuma kal mah ni se Lianpari chuan Lianpari chuan a thinlung a luah hneh kher mai. Lianpari hi ral khat atang kha chuan a that zia thu a hre ngei chhap a, mahse chu zawng an la sawi uar tawk lo tih a tak ngeia han hmuh meuh chuan a chiang ngang mai. Tapchhak mei engin a chhun phak loh deuh atanga a han nui sei mai te kha a nuih zawnga a biang sum khuar kel mai leh A ha lo lang var siau mai te chu a mitthla a cham reng mai a, mut har a ti ngiang mai. Chu mai a ni nem. Rim taka hnathawk tih hriat fahran maia a vun. Changel kheh hlim ang maia var siau kara nisa emna tai deuh hlar mai te, a nau chawbawm a pian nena inchawih tawk chauh a pawng lah mai leh a ban bul vawng laih mai invuah fuh zet te chu a hmuh hmaih reng reng lo. Kan zin chhan theihnghilh thakin kan cham chilh thei mai ang aw ti rilru nauh nauh chung chuan a inlet thak thak a. Chalala Kungtei a nei avangin lungmuang takin a chhing siai siai mai a ni tak si a. A thinlung chhungril takah chuan engtikah emaw zawng Ka la tawng leh mawlh ang tih thu chu a ri nawn tluk tluk a. Chalan a rawn nghawk harh meuh chuan chhin khat zet zawng a lo chhing ni ngei tur a ni. Leilung a lo lang tan iar tawh a, rang taka tho chhuak nghalin an innghahna lam chu an pan zui ta nghal a. Lianpari te unau pawh zing tui chuh turin an lo chhuak dawn mek a. E khai, in mutui meuh na nge? In va rawn lang hma teh teuh ve, nui ver ver chung hian Pari chuan a lo ti rev a. Chala chuan, Kan tum ram pana kan zing chhuah mai loh zawngin kan tum hmun thleng lovin kan cham reng duh mai dawn e, Lian Pari melh zauh chung chuan a han ti sap a. Raltawna chuan awm ngaihna reng a lo hre lo pek a. Cham reng ula, cham hlen ula kan va ti ve, Thangliani chuan a u nghawk zauh chung chuan a lo ti ve bauh a. Theih ni se zawng, kir leh tawh lo tura cham hlen mai kan nap e. Kan tum ram panin kan liam phawt anga kan rawn kir leh ngei ang, Raltawna chuan a han ti lawi rat a. Lianpari chu a han melh zauh a. An mit leh mit intawng chu Tawna chuan a ṭek chhawk ni mai hian a hria a, inchhung lama an iptepui leh silai te chu la in kawtchhuah lam chu an pan ho ta a. Tuikhur peng an thlen dawn chuan Thangliani leh Chala chu an kal chak ta sauh a. Chu hun tha chu chuin Raltawna chu a han insang phek chiam a, Pari a han ti thei hram a. Chu aw chu zawiin fiah lo hle mah se, a kotu awri chu Lianpari thinlungah chuan veng chhak pathlawi ar khuang ai pawhin a ring zawk a, tlangaupa au rawl aiin a fiah zawk si. Tawngkain thu tam sawi lo mah se, an chetzia atang chuan an inhaw lo a ni tih hai rual a awm si lo. Chet han thawhna khua kaw mawlh hek lo le. Tawna chuan bah deuh nak hian, Ka ngai ngawt ang che, A han ti chhuak thei hram a, chu awri tluka mawi chu Lianpari chuan a la hre ngai lo. Vawi khat a hmuhna atanga a thinlung kawngkhar chu hawngtu chu chu aw chu thil dang zawng aiin a mawi tlat a ni. Tuikhur peng an thleng ta, harsa ti fe hian Lianpari chuan tluang takin kal ta ula, in kir leh tikah min han pal leh ngei ang che u, A han ti sep sep a, In lo kir hun nghakhlel takin ka lo thlir reng ang, a han tih leh phei chuan eng khawsawi lova han kuah vawng vawng mai chu Raltawna chuan a duh hial mai. Chutih lai chuan tui chawi ve tur midang thawm a lo hnai ta, huphurh leh hreh tak si. A ruka thinlung inhmuh leh inpawh tak chuan an in en vawng vawng a, dam takin aw tia inthlahin tuikhur pana a liam tur chu Tawna chuan a thlir zui vang vang a. Lianpari a liam hnu chuan Chala chu umin thui lo te ah chuan a va um pha thuai a, Chala lah pek chuan kan cham chilh dawn ta mai emaw ka ti hman asin le tiin a lo then tha a, Raltawna chuan Zopui kir leh hlan i nghakhlel chhia va nih kha, tiin a han su her lawih a, an han intuai leh phat a. Hlim tak si, rilru chhung tawt ru ang reng tak chung chuan Lungbial lam pan chuan an kal ta vawk vawk a. Kara zan khat te an riah leh chuan a tuk zan riah bawp man hman vel chuan thleng thei turah an inngai a ni. Khatia tuikhur peng atanga an kalsan tak hnu khan Lianpari pawh a ngaihtuahna leh suangtuahna te chu a tawp mai hauh lo. Nimin mai khan tlangval pahnih an khaw pan tur an thlamah an chawl a nih kha. A chawchhun bar zo pawn chhuak turin tlangval lian zawk a va hmu chiah chu a thinlung khawhar rukna zawng zawng chu lak bo ang duak mai a ni ngawt mai a, mak a va inti tehlul em. Tlang hrang hrang atangin heltu leh rimtu a tawng fo va, an khaw tlangval zingah ngei pawh beiseitu a nei fo. Chungte chuan a thinlung khawharna chu an chhawk lo mai ni lovin An lamah a rilru reng reng a pe thei hauh lo a nih kha. Enga ti nge mawni? Raltawn a han hmu a, a thinlungin a lo zawn ruk rauh rauh chu hmu ta ang mai hian a lamah chuan a suangtuahna te chu a bei ta vek emaw tih tur hian a thla a hmuang a. Raltawn a nih thu a hriat phat atang khan a thinlung chhungril berah Raltawna tih chu a ri tluk tluk mai a nih kha. Cham hman an ni si lo tih a hriat a, a chhungril mang anna te, a lungleng khawhar ringawt mai te chu a han chhut neuh neuh a, hmangaihna kawng hi a lo va mak ngai dawn em tiin a han hui deuh pap a, hmeichhe awm nem leh chak lo zawkin bul han tan a, hma han lak chu a ngam teuh si lo. Khatia Raltawna'n sawi duh nei ni awm taka a hming ngeia han koh laia a chhungril inhawn zia te Tawna hmela sawi duh nei, sawi mai ngam lo, lo lang chhuak te kha a han mit thla let a, a chhungril chu a hlim veng veng mai nia. Khati zawng kha zanina Pasaltha Raltawna Zopui Mikawl chanchin kan chhiar theih te chu a lo ni leh ta a, kan channel Lo subscribe a, kan thawnthu te lo ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin muttui mang tha leh vek ule.